Tunah chuan Nichina program a kan puan lawk tawh ang khan Beram Paki ham turin Pi Laltleipui kan sawm ang a, ani hian tul a ti ang angin tu a ham hmain a ham chhan a te, Beram Paki te kha a awmzia te pawh kan lo hre lo mai thei a, ham a tulna chhan te pawh kha chute chu tawi fel te a min sawisak turin kan sawm nghal bawk a, tunah Pi Laltleipui hun hmang turin kan sawm e, kut beng i lo lawm leh ang aw. Lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Ka ding lama mi hi Pu Sawma, Pu Lalsawmliana a nia, ani hi kan zin tawhna leh Beram Paki kan ham tawhna Beram Paki min kensak thintu a ni a, engkimah kan pa min hruaitu tawngtaina min hlana khatianga min puitu kha ni. Tin, Mami hi nge Eng anga harsa pawh ti hian kan pahniha kan inzui tawp mai ni. Aw tikhanin ani hi Lalremruati a ni a, Dawrpui a awm a ni a. Tichuan keini pathum hi chu Beram Paki kan ham dawn hian chuanin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hming ang deuh hianin kan kal khaw kan inkawp deuh chawt a ni. Chuan Beram Paki hi a awmzia berah chuan Sakhuana thil a rawn ham tur ka ni lo va, kan ti tawp ang e aw. Sakhua thil a ni lo, Beram Paki hi. Beram Paki ina a sawi awmzia chu Lal Isua Krista lalna leh thuneihna awmzia a ni. Lalna leh thuneihna a ni. Ki chuan thuneihna leh lalna a king a ni. Chuvang chuan Beram Pa chuan Lal Isua Krista a entir a. Tichuan he Beram Paki hi Judaism sakhuana a ni emaw, Christianity a ni emaw, sakhua hrang hrang piah lam, sakhua hrang hrang, Chunga thuneitu Isua Krista lalna leh thuneihna entirna tura hamna rik zawk a ni. Chu chu a awmzia a ni. Chuvang chuan he Beram Paki hi sakhaw thil emaw intih maksak emaw lam thil a ni lova, Lalpa Pathian chu a thuthlunga awm tlat avangin, a thuthlunga a kal thin avangin he Beram Paki hi Lalpan a tawtawrawt atan thu a lo thlun hnan a nih avangin, a thuthlungah Lalpa rawl a awm avangin chulai chu kan rawn ham zawk dawn a ni. Tichuan he Beram Paki hi ka dawn Judaism atang emaw khawi emaw atanga ka dawn a ni lova, Christianity atanga ka dawn pawh a ni chuang lova, a awmzia berah chuan Moria tlang ram atanga ka dawn a ni daih mai ni. Moria tlang ram maicham atanga ka rawn dawn a ni a. Chulaiah chuan Lalpa tana inhal ral vek ngam, Lalpa tana a hlimpui ber leh a tleipui ber, amah tilawmtu leh a rokhawmna tur zawng zawng leh khawvela a lungawina zawng zawng, a sahna tur leh hmingthanna tur leh a roluah tur a chi thlah tur zawng zawng pawh Lalpa tana a hlan ral vek ngam, mit tlawm mi hnuai hnung te, a pianna leilung a bawk khup ngam te tan a ni. Vawinia hian Beram Paki hi a rik ni. Chuvang chuan thil na mai a ni lova, chuvang chuan Moria tlang ram reh mite pawh an kal pawh theih loh, an chhiahhlawh te pawhin an kal tlang thei tawh lohna hmun Moria tlang ram reh tak maiah pa fa chauh a thukhirh khan tak mai thutlukna halralna tur number tak tak a nih avangin Beram Paki a rik chuan thil rap thlak tak a ni tawp mai ni. Lei lungdan atang chuan amaherawh chu he Beram Paki dawngsawng ngam te tan erawh chuan chatuana roluahna leh fatak roluahna thu thlung zawk lei lung ram luahna zawk thu chu a king si a ni he thu hian. Chuvang chuan vawinia hian kan u leh naute Lalpa hmaah Tlin in inrin pawh ka ring chuang lo a, ka tling ang tling lo ang tih lampang pawh a ngaihtuah lo va. He party politics tawp hnawk tak mai leh milem bisakhua ban sawmni leh khawvel Setana leh khawvel a chawh buai kar a, he party politics a Lal Isua tana bawm in hung ngam hrim hrim hi ropui ka ti a, ham chhan tlak in ni maw? In tling dawn emaw tling dawn lo emaw lam in ngaihtuah lo. In tlak vek na ni. Awmzia zawkah chuan Vawinia hian thenkhat chu tlin ngei an inbeisei a, theihtawpin sum leh pai nen theihtawpin ṭan an la a, an ding kha kha mi huaisen an ni lo maw? Amaherawhchu chu Vawinia hian tlin pawh inring lo, engmah pawh ni inring lo chunga Lalpa tana he ram tana bawm in daw ngam leh Lalpa tana he haral thil an inhlan ngam a, Lalpa tana bawm in zawn ngam hi ropui ka ti a, chu bawm in zawnna tur hmaah chuan Ber bawm Lalpa bawm hmaah chuan Beram paki a kal thin a ni tih kha kan hriat tel pawimawh a ni. Chu Jordan lui dai chahna turah chuan vawiin hian Lalpa min hrilh, Lalpan sawi rawh a ti tih ram na ram, Pathian mi tak tak te hmuhsitna ramah kan khawvel a tluk luh tawh avangin vawiin hian Pathian mi tak tak hi tunge a ni tih pawh kan hre tawh lo a ni. Chuvang chuan vawiin hian Thim leh eng pawh kan hriat hran tawh lohna, mitdel leh bengngawng leh piansualna khawvela kan tlan luh tawh laiin vawinia hianin Lalpa tana ral ngam te, Lalpa tana bawm dawh ngam te in lo lang hi a ropui ka ti a, in tling emaw tling lo emaw chung lam hian a hria cheu a ni maw? Ram a lo lang dawn, ram a lo lang dawn, chu ramah chuan tute nge Lalpa tan im huaisen te? Chuvang chuan vawinia chuanin hei ka tawngtai a. Kan ti meng a, ka tawngtai lai khanin thu a lo thleng a, leilung a tap tih hi a rawn thleng a, ka tap ta rawih rawih mai a, Lalpa, leilung a tap a ni. Awm tih kan hre si a, chu chang a ni lo, keini thlarau hmahruai neitute ngei pawh hian fa kan nihna, kan taksa tlanna chu nghakin keini meuh pawh kan rilruin kan rum bawk si. Beiseina in a ni, chhandamin kan awm ni. Nimahsela hmuh theih reng hi beiseina a ni lo ve. Miin a hmuh theih reng chu engtin nge la beisei thin? Kan hmuh lo chu kan beisei rawh chuan kan nghak fan fan thin a ni. Chutiang bawkin thlarau chuan kan chak lohna te min pui thin a, engtia tawngtai tur nge tih kan hre si lo va. Nimahsela thlarau chuan rum sawi hlei thei lovin min tawngtai sak thin. Tin, Pathian duhzawng ang zela mi thianghlim te chu a tawngtai sak thin avangin rilru te entu chuan thlarau duhzawng chu a hre thin a ni. Tin, Pathian hmangaihtu, ama ruat anga kohte tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria. A hriat lawka te chu ama fapa ang taka awm turin a ruat lawk si a. A fapa chu unau tam tak te zinga fatir a lo nih theih nan. Tin, a ruat lawka te chu a ko bawk a. Tin, a ko te chu thiam a chantir bawk a. Tin, thiam a chantir te chu a chawimawi bawk a. Lalpan thu malsawm rawh se. Amen. Aw, chuan Beram Paki hi vawi sarih a ri dawn a, chu chu vawinia hian kan ropuina zawng zawng hlip thlain Lalpa tan bawm kan hung dawn a ni a, mitena enge min nuih tet tet na karah aw ti mai ang aw, chungah chuan Lalpa tan huaisen taka bawm hungtu turte in ropui ka ti a, keini chu chutiang tura koh kan ni lova. Vawinia erawh chuan Pathian thuthlung bawm hmaa Beram Paki ham tura koh kan ni tih erawh kha chu min hriatsak leh Ka duh tak zet zet cheu a ni. Tichuan, vawiini hian Lal Isua Krista hi leilung leh chhunga thil awm zawng zawng siamtu leh neitu thuneihna zawng zawng chu a hnenah pek a nih tawh avangin chu chu vawiini hian kan neih zawng zawng min chhuhsak mektu Setana hnen Setana laka ta hi vawiini hian chuh letna hna Pathian Lalram lo thleng tura hi vawiini hian chu chu Pathian fate kan koah Lalpan a dah a ni. Vawiini hian Lalram neitu a che dawn. Keimahni chuan sawi vak tur a awm lo. Nawhchi zuar anga in inzawrh a tul hek lova. Kut dawh anga kut dawh anga vawinia hian in awm a tul hek lo, kan awm a tul hek lo. Kut dawh leh nawh chi zuar ten Pathian lalram sorkar an din hek lovang. Kut dawh number a ni lova, nawh chi zuar number a ni lo. Nawh chi zuar chuan mahni mawina leh mahni thatna midang tan it awm berin an insawi thin a, nawh chi zuar number ah chuan. Chu chu Pathian lalram dinna tur kawng a ni lova, kut dawh chuan mite hnenah, nite hnenah ei tur a dil kual thin a. Chu chu Pathian lalram sawrkarna thu a ni lo. Pathian lalram sawrkarna turah chuan amah chauh rinchhan a mahni tlak ral vekna ram hi Pathian lalram lo dinchhuahna tur kawng chu a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Vawi sarih kan ham dawn a, kan ka pum hi a tha lutuk lo a, ka lo ham tha vak lo a nih pawn tin tum chu umm le a theih hram chuan Pathian thutlung bawm hma a kal a ni ber ang paki hi. Hallelujah Amen. Ka au anga Hallelujah Amen timi lo chhawn lawk mai dawn ne aw. Hallelujah Amen. He leilungah hian Pathian lalram lo thleng rawh se. Hallelujah Amen. Min ngai tlawm te hnenah Pathian lalram lo thleng rawh se. Hallelujah Amen. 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 A lal thutthleng chu pui tumtu te zawng zawng leh A Lalram atana hnawk zawnga zawng chu Lalpa Isua Krista chuan ti chimin hal ral vek rawh se. Lalpa Isua Krista, Messia, Lalram Pathian chungnung bera chu he leilung hi a ke nghah chhan a nih nangin he ram chhunga thuneihna leh lalna zawng zawng chu amah hnenah chatuan a chatuan thlengin awm sela, kan nunna zawng zawng emaw a kutah kawl tirin kan engkima kan engkim a nih zia hi a mite hnena tlanna famkim thawktu kan Lalpa Isua Krista hming chu fak leh chawimawiin awm rawh se.